Chibai ule, April ni 22 a ni a, tlung velah chhiatna rapthlak tak mai an tawk a, in eng emaw zat a kang a. He in kang avanga chhiatna thlengah hian mihring pakhat hliam tuar a awm a, he hliam tuar hi dawr neitu niin midang chu an him a ni. In kan tan hun chiah hi a hriat theih lova, Darli leh a chanve vel niin an hria a. In kan tanna hi motor ke siamna Puti Lalhriatpuia dawr atanga in tan a ni a. Welding machine an nei tel a, welding a khawih laiin an motor petrol stock a man a, chuta tanga in tan chu ni a hriat a ni. A dawr thenawm chiah a kang tel a, an in opposite chhuah lam side a mi pahnih a kang ral vek bawk. Bungrua engmah chu hman a ni lo va, chhuah lam side ah hian in kang bak chiah te hi meidan nan thiah darh an ni bawk. Khawtlang tangrual in theih tawp chhuahin a thelh hna an thawk a, PHE lamin point an hawng a, tuiphur motor ten tui an chawi char char bawk a, Sivalaya company ten an lirthei an thawh bawk a, tlai lam dar ruk khan an thelh mit thei ta a ni. A in hnai vai zuala hmanhmawh taka bungrua an theh chhuah te a seng hawi hna an thawk leh nghal a. Hemi chungchanga VCP kan biakna ngaihthlak chhunzawm teh ang. Vawiin inchhiat tawh chu dan chungchanga kha hei media lamah kan lo hmu a, vawiin lamah khan in paruk laia kang tih te kha an awm a, tin vawiin tlai lamah khan pali tih te panga tih te kha a ni nuai mai a, media ah hi chuan thu kal dan hi a chiang kuang lo thin ang reng a, kha kha eng nge inchhiat tawh danah kha chiang kuang deuh hlek khan min hrilh khat thei ang em ka han ti a ni. A in a in ang hi chuan a neitu tak hi chu pathum a nia maw? Aw. Amaherawh chu a luahtu te hi chu dawr atan kawng chhak lam concrete hi pahnihin an luah maw? Aw. Pi Ngeni in hi Pi Rammawi leh Pu Hriatpuia'n. Umm. Chuan thlang lama Assam type kanga hi Pakhat hi chu chhawng thum kan tih ang hi nia maw? Aw. Pakhat hi chhawng hnih a nia chu chu umm Pi Nuntluangi hi chu chen nan a hmang a, Umm. sumdawn nan khan a hmang bawk a dawr hmun a nia chuan Aw. Pu Sanglura in hi Pi Chhani Sailo in thingpui dawr siam nan a luah a, a hnuaiah a awm nghal a maw? Aw. Chu chu a kang ral vek ho ang hi chu ni e. Aw, ani chuan khami chhiat in tawhna lai velah kha hotel awm ve thin, hotel vel awmna lai. Aw, Pi Nuntluangi chu tun hma pawn hotel a siam a maw? Aw. Mahse hotel siamah pawh khan lunglei lam hnaih zawk a tawp lam deuh chu nia maw? Aw. Tun hma hotel tam intlarna lai tak tawp lam pang zawk deuh kha anih chu. Aw, anih chu. Anih leh kha kha petrol zuar atanga in hi kangkai tih vel te kha a awm a, kha kha eng nge a kan kai dan vela te kha chiang kuang deuhin min hrilh thei A em le? petrol tak hi chu khawl te an nei a, an mahni hman tur te chu an stock te chu an neih tho chu ka ring a maw? Aw. Ih lirthei hi an nei nual a, JCB te pawh hi an enkawl ve thin a maw? Chuan puncture uak a nia, automobile kan tih ang deuh hian an siam bawk a maw? Welding te an khawih a, khami welding vel atang hian welding an hnathawhna atang hian an oil zawrh eng emaw bera kha inkangkai awm a nih hmel. A nih chu. Oil oil zuar pawh an lo ni lem lo a ni maw? Aw, a hran pah tak chuan mahse erawh chu hei engine oil te pawh maw brake oil motor part khan zuar teuh ta tip hei tunah pawh khan kan han zawt hriat belh chiah motor ke te pawh kan la thar a ti kang duh chi hlir kha nia maw chu sawi leh sawi hnu diesel te pawh Hei stock sa chu an neih hmel. Hei chu khatiang ang motor hi an nei a maw? Hei chipper te pick up tih vel te bike bike te pawh hian nau te ho hian an nei a. A nih chu. Tikhan puncture uak a nia hei an welding thei bawk a motor hi hei thingtlang ah chuan an siam thei tho vek bawk a maw? Aw khang te kha nia a tir a kan han hriat dan kha chuan petrol black a zuar an nia chumi bua atang chuan a kang kai a te khan tia a nih leh in khami chhiat in tawh danah kha kawng chhak lam leh kawng thlang lam a ni ta kha kha engtia kang kai nge kawngah petrol a bua a khami atanga kang kai tih te kha a awm a. Aw chu an kang kha. tui khan an ṭhel a maw? A bul hnaia awm ṭhenawm te kha tiang vel kha a chiah chu keini pawh kan awm lo vangin kan hre lo ta maw? Kawng thlang lam hi a awih deuh a, tui te pawh a tling thei a ṭhin a fur lai chuan khami han luang chhuak kha engtin nge a nia thil hi a chiah hi sawi theih hi a har ṭhin a gas puak thei te pawh kha a awm a khatiang vel nen khanin eh a zuk man kawngpuia khatian tui tui lei a a chunga khatia oil awm vel te maw tiang khan vanduai palh ah khan kawngpui thlang lam highway thlang lam mi kha Assam type na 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 chu maw chak tak khan a zuk man ta thut mai niang. Aw. A nih chuan kang mei chhuah tan dan chiah kha chiang takin in la confirm thei bik lo ni maw? Ah, chu welding kha a khawi a nih hmel a maw? Tunah damdawi inah pawh awm ta hriatpuia kan ti mai a, a neitupa hi. Chu chuan nia ama kam ka te a nih loh kha chuan a tih dan chiah chu kan la hre thei bik lo amah hi damdawi inah a awm a maw? A nih leh khatia chhiat in tawh tan vel a kha dar engzat vel nge ni ang? Kan han zawh hian dar li leh minute 45 bawr vel a nih hmel. Aw a nih chu. Tichuan mi a chiah hi chu hriat a har a maw? I in a kang ho a kha chu luah tlak miah loin a kang vek tihna a ni maw? Kang ral vek an dawr bungrua zawng zawng pawh maw? A nih chuan eng nge kang kang zo lo han kang kai tih ang chi te awm ve em? Aw hei tunah khan kan han lut a, a bul in concrete pawh hi bungrua khan lo la chhuak hman a, A chhung chu lo dum ve huam mai leh a bul in chiah tile in pu ve na in kan tih hi maw? Eh a bang vel hi an lo ti chhe vek a khat atang khan an lo thel a eh eng te hi tiang hian lo ti lo se chuan a kang kai dawn nih hi a te kan tia maw? A zan thil deuh a thil chiang tak ang hi chu duangin la hriat vek theih lo a ni. Umm. A nih chuan mi engzat nge hliam awm kha? Hliam tak hi chu hriatpui a lo hi chu a na tak khi Pathian zara an awm lem lo a maw? Hliam te nau deuh chu an mi chhawr naupang pakhat hi an motor enkawltu ve hi tlem te hliam chu awm ve ania a hming ka lo hre leh tawh mai lo a. Aw, a nih chu. A nih leh engtin nge i hma han lak dan te ni chinah khan inbialtute khan a rawn tlawh cheu niin kan lo hria a. I engtin nge khami chungchangah khan hma lak tum dan te khawtlang khan in nei em? Umm, naktuk zingah Joint YMA leh VC hian an bungrua Thenawm bungrua hi kan seng hawi vak ta maw? Aw. Chungte chu kan han check ang a, chhun hnathawh dan tur te rorelin chhunah tichuan in kang bungrua te hi khawtlangin kan seng hawi ang chu. A bak chu a tla chawp a ni hrih mai ang. Aw. A zan thil tawh bawk sia hei. A nih leh Tlungvelah khan joint YMA in awm a, khami in joint chhungah khan nangmahni khua chauh nge in chheh vel thing sul tih vel te kha e a nih chu aw a nih chu e chhiat in tawk ah a pawi hle mai kha i a neitu tan phei chuan an a dawn em mai tun ang thil harsat huna neih zawng zawng dawr chawp mai a han kang ral vek mai kha chu i sawi tak ang khan thu thang hi a tam thin a Ral khatah hi chuan thu chiang tak hre lem lo a, rin thu nena lo belh bawm vel te hi tam a tam thin a, chuvangin thu chiang kuang deuh hlek han hriat kha kan duh a, kan han ti buai che a, hun tha tak min pe a kan lawm lutuk e. Chiang kuang tak hi chu nia tiang rik rum thilah hian sawi a fak te pawh hi maw tih dan hi a hmutu te kan lo kei kan awmna te mawng deuh avangin kan thleng chho har deuh bawk sia, kan thlen chho hi chuan lo kang hluah hluah tawh mai maw? Nia hei, chutih rual chuan lawm thusawina tur kan khaw chhungah tui chawi thin te in an rawn ti ta hlauh a tikhan ka inthelh thei a. Tin, company lam Sivalaya company helai kawng siamtu ten An tanker an rawn thawh a bawk a maw? Chuan hei an mixture khawl kan ti mai a, ih cement chawhna heng te hian a cement nen lam khan min rawn thelh pui a maw an cement chawh sa te nen tichuan kan tang tlang a tin fire department pawh kan zuk phone tawp a tikhan a khua khan kang zel veng tih kan hlau sia tui duh ang. Eh a awm thei lo nen khanin eh kan zuk phone a mahse kan thelh mi khan kan let tir leh Aizawl lam fire te pawh an rawn kal hman a maw? Umm a hla viau nain kan mang ang sia. Chuan nia hei bialtu mla minister pawh a rawn tlan chho nghal a maw? Tin hei khaw thenawm te pawn rawn kal nghal hlawm a zan in in te pawn maw thingpui lumna tur te min han pe a VC ang te YMA ang ten an hming chu sawi vek seng ta lo ila a lawmawm khawp mai. Aw. Aw hun tha tak min pe a i chungah kan lawm tak zet e.